Pathian Paulin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Psalm number 91 pakhatna chang khat leh chang khat atanga Chang sarih thleng hian kan chhiar lo lawng e. Chungnung bera birukna hmuna awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chung thuah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a ni a, ka Pathian ka rina chu a ni ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo lakah chuan a chhan him dawn che a ni. A thlaiin a khuang che a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Zana thil rapthlak chu i hlau lo vang a. Chhun a thal lo leng thin chu i hlau hek lovang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lovang a, chhun laia thil ti chhe thin chhiatna chu i hlau hek lovang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela nang chu an hnaih lovang che. Eni. Chanchin tha Johana ziak bung khat chang khat. Chauh hi lo chhiar ang. A tirin thu a awm. Thu chu Pathian hnenah a awm. Thu chu Pathian a ni. Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 21. Thutak chu inhriat loh avangin ka ziak a ni lo. Inhriat avang leh thutakah chuan dawt a chhuah ngai loh avangin Ka ziak zawk a ni. Thutakah dawt a chhuak ngai lo. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan sermon te hlana tawngtai turin Peter Lalrinnghet-a i lo sawm ang. Sermon te hlanin Pathian hmai kan ti u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Vawiinai Kohhran te, Lalpa in thianghlimah i thutak ngaithla turin mi heti zat mai hruaikhawm leh vangin a hmasa in kan hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa, vawiin chuma hian i chhiahhlawh kal tangin i thutak Lalpa nangmah min puan chhuah sak leh la. A thu chu mei ang hmuh lungchhit sawmna ang i ti a, Lalpa i thu tak chuan kan ngaihdan leh kan duh dan min hriat se, hmangaihna kan ngei thei nan thlarau thleng kan tlawaiin min awmpui theuh ang che. Hei hi tho leh Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Levawiina kan thupui atana kan sawi tum chu Chungnung bera birukna hmun tih a ni dawn a ni. Chungnung bera birukna hmun tih a ni a, Pathian thu hi Pathian thu a pawimawh ber nia ka hriat chu keimahni ai Kan rin Pathian a chanchin hriat chian hi a ni. Sap thusawitu pakhat chuan, Khawvela thil pawimawh ber chu Pathian thinlung hriat chian hi a ni, a ti a. Chuvang chuan Pathian hi kan hre zo dawn lo va, amaherawh chu kan hnena a inpuanna hmang erawh chuan Pathian kan hre chiang thin a, Pathian hre chiang tu apiangin mahni a inhre chiang a, Pathian hmu chiang apiangin amah inhmu chiang thin a ni. Chuvang chuan tukinah Pathian thuin a min kawhhmuh kan hriatfiah theih nan Pathian Birukna chu khawi lai nge tih hi tukinah kan sawi dawn a ni. A hmasa in chungnung bera birukna hmun hi khawi lai nge kan tih chuan birukna awmzia chu eng nge ni han ti hmasa ila biru chu awm si hmuh theih si lo a ni. Awm si hmuh theih si lo hi biru a ni a, he a sap tawng lamah chuan birukna tih hi secret place a ti a, hmun bik, hmun thuhruk bik a ni. Pathian inpuanna ah hian inpuanna hmun thuhruk bik Pathian chu ti hian a general takin hmun tinah a awm tih chu kan sawi vek. Amaherawh chu kan hnena a inpuanna hmun bik hi a awm ve thung a ni. Hmun tinah a awm alawm tih chu a dik vek. Hei engkim ti thei engkim hria a ni a. Khawikip a awm tih te maw? Omniscience, omnipresent, omnipotent tih te kan hmu a ni. A dik vek a ni kha kha. Chutih rual chuan Pathianin a kan hnenah inpuanna hmun bik hi a nei thin a ni. Pathian va hmuhna hmun bik kan nei a, Aw Pathian te chu khawi hmunah pawh in puang alawm ti chi reng reng hian Pathian an la hmu chiang tawk lo va. An hnena Pathian inpuanna hmun sawi thei chat chat te hi chuan Lalpa an hlat tawh ngai lo va ni. Chuvang chuan. Pathian chu khawiah nge awm, khawiah nge biruk kan tih chuan pakhatna atan chuan a thu ah a ni. Pathian hi i zawng hmu dawn a nih chuan i duh duhna a inpuang dawn lo va, a thu ah a awm a ni. Chaw chu engtin nge a thu ah chuan a biruk thin kan tih chuan thu a nih chuan hmuh theih lo a ni. Kan chawngchai a, kan hmuh theih leh kan hriat theih ah a duh duhin erawh inpuang lo va, a thu ah a awm a. Chu a thu ah chuan a awm avangin a thu a chu hriat chian a ngai ta a ni. Umm. Pathian birukna hmun chu a thu ah a ni. A nih leh a birukna hmunah chuan engtin nge Pathian chu i hmuh thin tih kan sawi dawn a ni. Tihian sawi ta ila. Ka chakna, ka iksikna, ka duhamna, ka chapona hi chinral ka duh em em a, ka tawngtai thin a. Sual tawh loh te, zaidam tawh te ka duh thin. Fel tawh te pawh ka duh thin, mahse ka thei lo a ni. Ka dil ka dil avang khan kha kha reh dawn lo. A birukna hmunah ka sian a pawimawh ta a ni. Tian sawi ta ila ka pian thar hlim hian an lo ngaithla anga kan sawi tawh anga ka u nupui hi ka piang thar kha huatna ka nei lo emaw ka tih lai khan ka u nupui hi ka haw em em mai a piang thar si huatna ka la nei kha ka nun hi ka ning a engati nge mawle khakna hlir a ka rilru awm le ka tia ramhnuaiah Kar khat chhung Krista thianghlimna dil hian ka va ram u a ka tawngtai a ni. Chu chu ka u nen kan ni a. Tichuan kan tum dan chuan kan Bethelna hmang khan kan hawng lam chu rilru kha te bawlhhlawh te nei tawh lova kan tawngtai a chhana thianghlim puk mai a hawng kha kan inbeisei a, chaw te kan ngei a ni. Mahse kan han hlawhchham chiang khawp a, ka u phei chu a nghei nasa lutuk a, a cha va zawn haw a ngai a, chutiang chuan kan hlawhchham chiang em em a ni. Ramhnuaiah khan Pathian a awm lo, a birukna hmunah chauh a awm a ni. Tawngtai loh tur ka ti miah lo, chaw nghei loh tur pawh ka ti miah lo, khawiah nge biruk kan tih chuan Tun kan chawng ngaimawh lo sela, lehkhabu pakhat Sesawng nu hian min rawn hawh tir a, keima testimony atang ka sawi anga, ka mihring hlui ka ning lutuk, chakna sual ten min bei nasa lutuk, kha khan min titlu leh mai dawn hian ka hria a, ka mang ang si lai khan ka tawngtai a a reh thei chuang bawk si lo, ka duham te ka iksik te chaw ka hlein a reh thei chuang bawk si lova. Eng emaw hun lai te chu lak bo angin an awm a, a rawn nung leh thin si a. Tah chuan lehkhabu pakhat min rawn hawh ta a, The Normal Christian Life tih hi ka chhiar ta a ni. Chu lehkhabu ah chu kan chhiar a, Rom bung ruk te, bung sarih te, Kristian chhungril nun buai chin felna ka lo ziak a. Kan chhiar ta kha hei hi ka hmu ta a ni. Pathian birukna Pathian ka lo zawng lo va. Keimah lama tih rehna hmangin Pathian hmuhsian ka lo tum a. Tichuan, Bible-ah chuan, In thi tawh a, in nunna chu ti teh, heng hi hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khenbein a awm ve ta a ti a. Keimah lamah hian khenbein a lo awm reng reng hleinem. Pathian thuah chuan he lamah hian chakna sual te, thinur te la awm mah se, Bible-in Pathian thuin a thi tawh a tih hi ka ṭan tlat tawh dawn a ni. Tah chuan Pathian a biru a ni. A thuah i thi tawh. Keimah hian duham te la awm mah se, duham lo chhuak lam hian mi ti buai lo va, i duh leh lo chhuak rawh duham. Chapo i duh leh lo chhuak rawh. Krista hnenah khenbein i awm tawh a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Lalpa kan rawh se. Bible in min hrilh a ni tih a thu ka channa hmunah khan Pathian birukna hmunah Pathian thil tih theihna ka hmu thin ta a ni. Umm. Chu a kawng ka sawi nih chu. Mihring hlui thih dan te hi mahni lama tih reh tum chuan e tawng mawi lo ni lo sela tawng huat thu suh ah pawi tui li luh tum ang chauh kan ni. Pawi tui li luh tum pawh a li luh thiam lo va, ti hian a ti a ni. Pil ka tum leh ka lang si, lan ka tum leh ka pil si a ti a. Pil a tum leh lang a, lan a tum leh a pil si a. Zaidam te. Hmangaihna kha te hi han tum mah ila, kan tum loh zawk hlir mai hian keimahni a thu a sawi leh a, min bei leh a. Chuvang chuan keimahni lama a lo chhuah hian ngaihthat loh nan hman loh tur. Nangmahni lama in mihring hlui a thi a ti lova, Pathian thu chuan Krista hnenah zawk khan He lamah thinurna ten min bei mah se, Krista hnenah khenbein i awm tawh a ni tih Pathian thu zawk i channa hmunah, a bihrukna hmunah Lalpa chu i hmu tawh dawn a ni. Pathian vakin awm rawh se. Keini chu keimahni lama reh phawt lo chuan kan ngaih hi tha thei reng reng lo va, a reh hun hi kan nghak a. Thinur reh hun hun a lam tia in lam loh phah zel a. Thinur reh deuh in atangin in rawn kal a, changin e inkhawm in duh si a, chhandamna bo lo tawk thlarau lam tih hmelhem tawk velin khakna ten nangmahni a thu a sawi a, nupa inkarah te rilru hah te Nangmahni lam in thlir a, Pathian in fak ngam lo va, nangmahni lama a nung kha thlir lo ula, Pathian thuain a thi tawh tih kha ring ula, Lalpa fak ula, a thu ah a inpuang dawn a ni. Lalpa hrem rawh se. A thu kha incher chhuahpui a ngai tikhan. Kei tun hma deuh phei kha chuan hei Aizawlah thu ka sawi nasat lai chuan thu ka sawi dawn hian tin langin kan kal thin sia. Nupa inhauhchang hi kan nei fo a ni. He fate chungchangah te emaw eng emaw hian neih zeuh zeuh kan nei a. Kan inhauh tun hma te chu ni se ka boruak zawh a chhe vek ang. Sawi tur hi ka hriat mumal ka ring lo, in a thinrim chunga rawngbâwl a chhuah kha. Mahse, keima lam thinrima hi Pathianin a thlir lo va, ka tih reh theih loh avangin a Fapa Isua Krista a a tih reh zawkna kha keimah min hmuh nan a hmang ta a ni. Kei pawhin Pathian thuin a thi tawh a tih zawk kha ṭanin ka kal a. Kan inhau apiang hian ka sermon a nung ziah, Lalpa fakin awm rawh se. Engvang nge kan inhau avanga ka thinrim lam ka thlir lo va, a thih tawhna chungnunga ber a bihrukna Kraws kha ka thlir avangin tah chuan Lalpa rawn inpuang thin a ni. Tikhan a kalkawng chu in thiam tawh ka ring, in lam dawn pawhin umm. Keimah lam ka in en hian Lalpa engmah reng hi hmuh tur a awm si lo, mahse Krista lam chauh ka thlir leh chuan mi fel famkima min lo puang reng si. Mihring thil tih te hi chhinchhiah la, Lalpa tunge chhandam ni thei ang le? Aw Lalpa a ti a, a mak hi ka ti thin vawi nia hian Pathian in fak theih lo hei chu in ngaihtuahna in kawm mai mai ni. In sak lohna lam in thlir a, in mihring hlui lo chhuak lam in thlir a. Pathian thuin a thi tawh a ti. I tih thih theih loh avangin nangmahin tih thih tir che hi a phut lo va, a fapa hmanga tih hlum tawhna che i rin mai khan rinna avangin thiam i chang zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Nangmah lama a reh hun a thiam chuan i tum chuan a reh hma chuan i tawngtai thei lo vang a, thinur chunga chhung inkhawm hman i thiam lo vang a, thinur chunga tawngtai i thiam lo vang a, a reh hun i nghah hmain a aiin i thinur belh chhah zel ang a, i ti lo tam tul mai dawn a ni. Chuvang chuan nangmah lam in en loh la, chungnung bera birukna Pathian thu lo thlir ang che. Ka pa hnenah, Ka pa, he thuruk hi lo hre lo ila chuan mihringah pawh mihring chak ber pawl ka ni a, ka mihring nei a chak em em a, ka hlu tawh ang. He minung ramah hian Lalpa thatna hmuh inbeisei lo ila chuan ka chau tawh tur. Keimah lam chak vang a lam ka ni ngai lo va. Ka chak lohna ka en lo va, a tih thih tawhna kraws ka thliarna hian chakna min pe thin. Nangni chu in chak hun in nghak a, in nun hun in nghak a, khawiah nge kan nun leh tak? Lal Isua a thih a thawh leh hnuah Mari Magdalene-in thlana a va zawng a, engtin nge Lal Isua a tih kha? Vantirhkoh khan Engati nge mithi zingah mi nungin zawn a ti a nih kha? Khawiah nge kan nunna a awm kan tih chuan Kolosa bungthum sang thumah in thi tawh a, in nunna chu in fel viau te, huatna te in neih loh hunah a ti lo va. Huatna i la neih lai reng te, rilru kha i la neih lai reng te, ngaihtuahna bawlhhlawh pui puiin i ngaihtuahna a tuam mup mup lai te hian nangmah lama en lo che a, i chin fel thei lo kha a chin felna Kraws Lalpan a en a, in thi tawh a ti a, in nunna chu Pathianah Krista hnenah thuh rukin a awm a ni. Lalpa fam rawh se. He lama i nun leh nun lo kha en lo la, a thurukna Krista zawk kha thlir la, Lalpa fak la, engkim ti thei a hlim chuan a hliah khuh dawn che a ni. Chungnung bera birukna hmun a awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng a ni. Vawiin unaute u, sawi zel pawi ka hreh. Marawh chu kan chhungkaw testimony ni miau va. Tia Pathian rawng kan bawl ve reng lai hian mi chuan chhungkaw entawn tlak, chhungkaw fel nia te min ngai thin. Chumi avanga Pathian thu sawi huaiah te hian min ngai thin. A chhungkua enkawl fel bawk aniang Pu Thangte chu te pawn ti thin. Mahse unaute u, Kei aia enkawl thiam lo hi an awm ka ring chuang lo. Ka nau hi ka nu thih hnuah kan bulah kan nupa bulah awm reng a ni a, ruihhlo a ngei thei lo. Pianthar te pawh a chang, mite pawh a zui thin. Tunhma phei chuan Sangni leh Sawm, 11, 12 tih bawr velah phei chuan thusawi te hi min chhuak a, a thusawi te hi nung em em a. A camping a a thusawi a piangthar kohhran upa te pawh an awm tawh a ni. Chu kohhran upa chuan a tlu leh tih an hriat khan a hmu a tap ringawt mai ni awm a. A chak lo a buat hneh thei lo reng reng a hluih lo hi. Eng emaw chang chuan rawngbawl ngam loh khawp hian a khawsa thin. Ka hming te ka hming sign te a thiam em em a, chung te chuan a ruihhlo man tur ka ziah ang thlapin pawisa a pu kual thin. Veng chhungah Pastor rual ka rawngbawlpui leh ka thian tha te hnenah te kan chhungkaw harsat tu te va sawiin pawisa lo khawn thin. Min an lo ring em em mai si a. Vawikhat chu kan biakinah ka inkhawm rawngbâwl zo kan rawngbâwl haw ka inkhawm. Hlim ve takin ka va inkhawm a, pawn kan chhuak chu a hming ka sawi thin a, ka sawi tawh lo vang. Kan Minister, kan Reverend pakhat hian min duhsak em em tun ka dar a rawn beng a, Thangte, a va pawi ve tih anga tinge ka ti. Khati khawp khan in lo tla cham ang tih ka hre lo va. Ti enga tinge a ka ti. Ei ina va lo kal a, i lehkha a rawn keng a. Cheng sang nga tih nge ni ka lo pek kha ka la dil chhin lo reng reng a. Mahse vawiin ka han lam mai a ban han phar mai chu a rit duh khawp mai. Mahse vawiin ah hian ka phar thei lo na khan chungnung bera biru tlat lo. Chungnung bera birukna hun chu vawiin ah hian Kraws a engkim min hnehsak tawhna kha a ni a. Keimah lam in en lo va, Kraws a min leh sak tawhna ka en a, kan chhungkaw buaina ka en lo va, kan mualphohna ka en lo va, Lal Isua min hliahkhawhna zawng hmachhuan in ban ka phar thin. Lalpa vak emaw se, chutah chuan chungnung berah lo biru thin a ni. Le, vawinia pawhin unaute u, hei hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Chuvang chuan ka harsatna ka en a, ka thlir ka thlir te, ka mualphona ka en ka en te hian chungnung bera birukna hmunah ka hmu dawn lo. Chuvang chuan Kraws a engkim a hneh tawh, a ching fel tawh a ni tih kha a birukna hmun ka thlir thin tur chu a ni tih Pathian thui min kawh hmu a ni. A thuah vawiin hian a nung a ni. Keimah duham a lo nun te hian tunlai chu a ka duham a ka ti ngai lo. A chhe lam hi ka sawi ngai lo. Krista in nung tawh a ni tih ah hian ka chan a tlat a, tah chuan Lalpa lo biru leh mai thin, Lalpa hmer maw se. A thu a biru alawm, kan ngaihdan leh kan inhriat danah Lalpa a awm lo, a thu ah Lalpa a biru a ni. Chu chuan a birukna hmunah kan awm, a thu ah kan awm chuan Engkim ti thei a hlim chuan min hliah khuh thin a ni tih Pathian thui min kawh hmu a ni. Le umm chu chu ni ka hria tunah pawh hian in khuang a rik phat te chuan hei mi tam tak chu ni se chuan ah video cover a kan an crochet chu a va hlawhchham hmel awm ve tiang tih te kha an dah duh lo vang a. A hlawhchham lam ni lovin eh tiang an sawi anga in lam loh chhan khuang te a rik te chuan in rawn thawh ve deuh huk te ka ring a, in melh kual vel mai mai a mak hi ka ti tak tak a aw heti em em hian kohhran hi. A ro thei ngai em ni? Engti awm thei nge mihring ah? Le kan sawi lan duh chu in in en nasa a ni. Chungnung bera birukna Pathian thu in en lo a ni. In rona in thlir a ni. Roma ula in nunna chu Pathianah thu rukin a awm a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu a thu chu chan ta che u. Tui zo a lak tur kan ni hleinem, tui zo a Pathian fak tur kan ni hleinem. Heti chung pawh hian nung min ti hi lawm mai tur kan ni, Lalpa fakin awm rawh se. Duham a la awm a, phakar a la awm chung hian Isua thihna, kan thihna puan avang hian lawm mai tur kan ni, Lalpa fakin awm rawh se. Kan fel hun a nghak lo va, kan fel thei lo avangin a fapa min ching fel a, chu a thu zawk chu a birukna a ni. Chu chu thlir mai tur kan ni. Ti Pathian thui min kawh hmuh a ni. A dawt leh chuan chungnung berah birukna chu tuarna leh harsatna leh hlawhchhamna a ni. Pathian hi hmu chiang tur chuan Hei rawngbawltu tui hlim nia ka hriat reng reng hi harsatna tawk ve chak chak hian ni deuh tlangpui a. Harsatna leh manganna tel lo chuan chhungril atang hian maw hetah a chhungril a deep inside atang hian Lalpa a tih theih loh. Tawngkam mai a ni. Chhungril atanga Lalpa ti tur chuan kan inhnahna hi pheh a ngai. Kan vawn dan te hi chhiah a ngai. Chutah chuan Lalpa a lo biru thin. Lalpa vak lam rawh se. Chungnung bera birukna hi vawinia hian kan hriat a va pawimawh tak em. Tluan par par te hian Lalpa hmuh fuh a theih loh. Tluang par par Kristian harsatna leh buaina pawh nei lo hian thinlung takin Lalpa hian fak thei lo reng reng. Hei nu nu chhe te te tih lah in chhia tihna lam ni lovin nu pawr te te nu chak lo pan te te rawn lam chhuak Lalpa faka. hlim deuh deuh kan tih te hi nuai an nei vanga hlim an ni lo. Sum tama tak an dawn vanga hlim an ni lo. He tuarna leh harsatna leh hlawhchhamna hmunah hian chungnung bera biru an va hmuh thin avangin Lalpa an fak a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa an chawimawi a ni. Chuvang chuan tuarna leh harsatna hmunah lo chuan chungnung bera birukna hi a hriat theih lo. Mi hian Khawzawlah sanghnih 12 13 te kan camp a. Khawzawl nu Upa Sanga nupui Pi Kawli hian Thangte chu i vanneihna em em chu Pathian thuah hian i hausa em a ni min ti a, ka hausakna lam kha min en sak a. Mahse ka rawngbawlna hmuna chungnung bera bi rukna ka hmuh theihna tura tuarna leh harsatna kara min hruai luhna hi ka sawi ngai lo. A bi rukna hmun chu tuarna a ni tih ka hria a, hlawhchhamna a ni tih ka hria a, harsatna a ni tih ka hria a, chumi hmunah ngei chuan chungnung bera biru hi ka hmu thin. Lalpa vakin awm rawh se. Le. Min hmuh dan kha ropui ka lawm lutuk. Amaherawh chu chungnung bera biru hi khawi atang nge kan hmuh thin tih hi vawinia Pathian thuina min kawh hmuh a ni. Sadraka te, Mesaka te, Abednego te Pathian mi an ni ngei mai. Mahse an hnenah chungnung bera birukna hmuna inpuang tur chuan an tluan par par lai te khan Kaldai ho mifing te an khawm a, khatia Nebuchadnezzar-a'n eitur tha te a hmeltha tlangval hmeltha khawm zinga an awm lai khan chungnung bera birukna hmuna a inpuanna hi an tawng lo reng reng a ni. Amaherawhchu, Meipuia thlak an tum a an vo va. Nebuchadnezzar-a milim hmaa chibai buk a kun turin an ti a, an kun duh lo va. Tichuan, chungnunga bera birukna hmun chu khawiah nge kan tih chuan meipui a ni, a let sarhin an ti sa a ni. Meipui kawngkhar pawnah Pathian Fapa a laia vei vei an hmu lo. Meipui alh zuai zuai an tawn ngam loh karah an thlak thla ta a. Chu tuarna rapthlak leh hremna rapthlak ber chhungah chuan chungnung bera a lo biru reng a lo ni. Lalpa fakin lam rawh se. Min a chawh ngei mai a tuar hi min tihna hmun kan thlen te hi a lo ngai a. Kan rawngbawlpuite ngei ngei pawhin min nuihsawh a, a tluan loh dan em em hi chu. Tia min kawh sawk sawkna hmun te kan tlenna hmunah hian chungnung bera chu lo biru thin Lalpa fak ram rawh se. Khawvel miten min nuih sawh a, aw a tu kan tuarna leh kan harsatna min kawh nan leh an zungchal hmuh nana kan hmuna hmunah hian chungnung bera biru chu kan lo hmu thin Lalpa fak ram rawh se. Chumi Pathian bihrukna hmun chu vawinia hian a takin kan hmu a, chu chu Bible in min kawh hmu a ni. Sakei bak nei kawngkhar pawnah chungnung bera biru lo, sakei bak nei puk chhungah ngei mai chungnung bera biru a, Daniel-a paih luah lo ngai ta a nih kha. Kan thlan loh leh kan duh loh lamah hian tuarna leh harsatna ruamah Lalpan min hnuk lut thin a. Tah chuan chungnung bera biru kan hmu a, a tha in Lalpan min lo hliah khuh thin. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian he chungnung bera birukna hmun hi a lo va hlu tak em. Chuvang chuan tuarna leh harsatna lo thlen hian ka phun nawi thin. Mihring hi chu a phun nawi leh mai thin. Tunah chuan Thlarau Thianghlim zarah Lalpa, i birukna hmun a ni tih ka hre ta. Chuvang chuan Lalpa tuna ka thil tawnah hian lawmthu ka hrilh a che. Hei hi hmel min hmuh tirtu a ni. Nangmah min hmuh fiah tirtu a ni. I hming ka fak a ni. Nangmah hnenah lawmthu ka sawi a ni. Tiin Pathian hnenah lawmthu kan sawi dawn a ni. A birukna hmunah hruai lut che a ni. Tuarna leh channa hmun i tawng a nih pawhin hlau suh. Chungnung bera chu i hnenah inpuang ngei ang. A thu a biru. I chak lohna lam en suh. Kraws ina a puanna che zawk en la. Tah chuan Pathian biru, chungnung bera biru chu i hnenah a inpuang ngei dawn a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.